pam para pam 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 para pam para pam para da da pew pew pew. My best friend, her name is Francia. She said, no, I'm absolutely getting tested. So within 3 days, she went to go do it and she was a match. And it was one of those moments where I felt watched over. I know I was so lucky. The thought of asking somebody to do that was really difficult for me. She volunteered and did it, and let alone somebody wanting to volunteer, it is incredibly difficult to find a match. After that, she had a rift with Selena because she was mad that Selena had been drinking after she gave her the kidney. Ole tuna chuan Selena in pasala nei chung changlam soizoyang a chan chu ni e amoin sen so po aturu viawang khoi muna po alarin mi ta ngai even em thil thleng kha ani tlat nima sela anin nei na chung changa khan thil engemo fel hel riau mi te ril ru ti boy em tu aum tlat mai Selena le Benny Blanco ta chuan tiam tlate ti in Santa Barbara a ropui takin anin neya he huna tel tur som big zinga hian Taylor Swift, Ed Sheeran, Martin Short, Nina Dobrev le midang Alice Milarte an tel nualani ma se som big zinga tel velo mi pakhat om chu mu mai thei ani lo chu tunge kan ti chuan Francia Raisa kum kalta sang ni som pasaria Selena hena akal pakhat jok petu ngei mai kha ani hun har sa le nuama po kanta na omreng chin chian tha mai chau po ni lo kanun na min chan him sak tu an tiang chi in zom na kha ni chuanin chu a chian tha anun na peng pakhat petu ngei mai po telova Selena in nei na mai cham a zo chuan mi te mak ati tirin om ang lo hle mai ti an tam hle he thil hian mi te ril ruwa zo na thanem tak asiam pha dik taka soi chuan som ve nge ya phu ti lampo ni lo ani na taka chuan hun kalta thil thleng lam zo kani a chan chu Taylor Swift chu industry a ka thian om chhun tia i soilai chu mei che pakhat ita na inzeina paltang hial tu chuan ina tangin alo thlir reng che ania chu i thil soi chuan om zia engemaw anei tlatani chung te wang chuan he an in nei na hian thil aron ti chianga fence te chuan ngain akuma kum chuang an thil lo rin hlel to Selena le Francia te thian in kar chu a tha thei tak lo ani an rin pha ta ani clear tu te shat tur thupoi mo ka video thu te hi keima mimal irom chhuak ngai dan le clear dan a om lova neutral taka thil thlir thin mi kania an chan chin ka soite reng hi engma she chiang lem lova ron pong po soi ve tak kani ngai lova source rin tak achanga kalak khom te karon let lingin keima style le idea nein a him om zong deuh thei tur angten karon siam thina chen khat entertainment ani na anga lo sha thiam lo le dong song thiam lovin irel isoi chia on lam nei temin ron tile ngot zela andu dan ni lo zonga thu ka soi wangten hei hi min lo shat sakula controversial thil tak te karon soi china in chan lam on zonga thil kalo soi lo ni pon keima min ron dem ringot zel to lo ulak ka ti khop mai an news nei Inhnialna ti tam em chung chang te karon soi china celebrity gossip le spill the tea vel content kalmang la she thiam lo tan chuan min homai dona ka content hi chung ho ta na en chi vak ani lowang a chan chu keima min demin min huat pha dai zela a boi thak chu wang chuan khongain clear to du takte ru zau takle in shat thiam ton na nen en dan min lo thiam sak thin don nya o Selena le Benny te in nei ni ma deuh khan Francia Raisa chu Maggie Ortiz nen interview an neya he thil a thlen hun chuan tirin hlel om zwalin chu interview a chuan Francia chu akal apek nuwa Selena in meizial azuk le zu a in le chuan a thin a tirimem ti zo na chu pe helin ma se a pe hel dan chu o kan tha e ti lam zong ani hau lo Francia chuan I thil min zo chu om zia nei lo ani thuleng vel tamlu tuka thil soi engma kala nei lo ati a he a thil soi om je dik tak chu mi ten a thil soi te ani lo lam zonga an la zel chu aning hle a ma se thil thleng engemaw chu a omani ti a phalo thung Francia chuan soibel zelin Selena meizial zuk vel wanga alung oi lo thu thang vel chu ala hriat ngai me lo thu a soidana chuan thil thalo a omlem lo ni in alang na chu engma soi kala nei ngai lo ati lai tak chuan lang lo takin eng thilemo chu thup atuma ang riawani anti anuwa interviewerin zobel atum le
le na chu Francia chuan ti top fatin engtik nia emo soichian hunte po kan la nei ma na ti in a chang le a chu lai line chuan mi te chu dek zarin a soidan kal mang chu in ngai dam na lam akok viau lo ni in nan nga ya in warning na ang ma zok an ti ani thil om zia la shelo ompal thil thuwa kumsang hi som pasari khan Selena Gomez chu atak sa shisel lo na wangin anun na der thong takina oma liupas na tevein doctor ten arang lama akal thak ngai hial tur thute an shila he a thil pal tlang hi thil serious tak mai ania khami hun la ya a thil pal tlang te chu Selena hian hetiang hian a soya. My best friend. Her name is Francia. She said, no, I'm absolutely getting tested. So within 3 days, she went to go do it and she was a match. And it was one of those moments where I had arthritis. My kidneys were shutting down. My mentality was just to keep going. I didn't realize how much it was affecting my body. One day she came home and she was emotional. I hadn't asked anything. I knew that she hadn't been feeling well. She couldn't open a water bottle one day. She chucked it and she started crying. And I said, what's wrong? And that's when she told me. And she goes, I don't know what to do. The list is 7 to 10 years long. And it just vomited out of me. I was like, of course I'll get tested. Abul vela zong te zinga Francia Raisa chu ani atana ronding chuak chu hun chu Selena point online lama atilang nge a an thalak damdoi in khuma an kut in Buaina an mulai chu ron posin Francia chu a thian fel em tia kovin thilpe ka zonga chaber mai apek thu asoyani hetiang angchina chuan thian tha satlia mai ni to lovin unaw ang tak an ni to a he nula hian anun na chan him sakani a ma se hun local zelin thil engkim chu adang lamta kum sang hi somni pani aloni chuan Selena chu Rolling Stone ten interview nein he huna hian ani athu soi a chalo lam zong alar em mai industry a thian thanei chun chu Taylor Swift chawani tia asoina chu ta che chuan internet people ho ngai dan ani talo ngoi ro lokin hold on akal petunu chunga khan engthil nge thleng an ti supa chu athu soi Francia in alo mu chuan ngoi reng hian ngai nam hle mai ti in aron commenta anuwa a comment hi a delete le ani chu thumal pakhat lek chu paragraph thui tak zong a in a ring bera fence telam chuan an inkara thalauti muthiam ngal mai in siam that alani lauti po alang chiang hle online lama fan pakhat chuan atak sapeng pakhat petu a thian chu an in neina po asom lawania a thian ni ringot po aswal thak hle mai anin kara thalo alo ni pon athom thatlam an ti theilo hi oya har ti in Selena hian lomna anei hlollo ngatinge anu emo apa a unaw nu emo a Mexican cousins te po kalchu adil mai lo le zakhle turani he nungil nei tak wang hian aladama a poisa makta dwai chuang a peturani Francia hi omlo se chu adam to om der si lova ti te anni a ni e dik taka soi chuan mi te thu soi khan omzia an nei lom Selena le Francia te hi anloin ti thiam lawani emo ni lawemo pon lama tanga alandan chuan Selena hian lomna anei lo ang ve shim larna atlak ze wange he thian thatna tia an soi hi alan anga nget alo ni lo zo ti ngai to na aron siamani mi puilamin Francia soidan wangin Selena chu an ko chuaka online lama Buaina te chin feltumin TikToka ama an soina pakhata chuan commentin Selena chuan katipal kamishiat zong ka soilang vek lo ti in chu channa chuan thil aron ti thalo zuala fence lamte chuan mei nei taka thil a soina a ngain atak sa pe nge petu mi pakhat chu apai bo mak ni mai hian an shia Selena in Francia soilan thei hil wang mai ni lovin thil zia rang jok chu ani Selena hi minol puiten ama an mudan chu mi in ngai klom le nel om tak angin an hua ma se ama nai taka omte chunga a omdan en ero chuan chu tiang ngot chu ani lo dewani Francia ina akala pek nu khan thu thang omin Selena chuan zuwa in le to a mei a zule to bok ti in soyani a chu ta tang chuan Buaina aron omle chana a chan chu he thuleng hi internet a thuleng satlia vel mai angkha ani tlat lovatin ni kumsang ni somni pathum khan Francia pa Renan Almendarez Coelho chuan mi tena an lorin real ruk thil chu ron soin Spanish talk show a Inhnialna a fanu in Selena chu akala pek nuwa zuwa in le wanga a chwa chal
ngei thu chu a soi langa Francia pa in a soi dan atang chuan Selena nung chang chu in thlak dang lamin poisa le larna velte chuan ani dan thin chu a thlak dang lam sak ni in angaya Francia po aril ru an hle a chuan Selena ngei hne na po Francia chuan leng chua ka zuwa in le mai turin ka kalkha ka pereng reng lo che tia a shil thu a soi ani mi puilam chuan chu statement chu olsam taka liam tir mai an tum hau lo Selena chu online chuan ha dam melin engki ma thavek ang mai in langma se bul hnai omte chuan thil chu alan angmut ani lo zia mor mu na an ron nei zela Francia in apa thil soite adik nge ye ti na ron nei lo ma se adik love ti na po anei chuang lo chu angoi reng na chuan thil tam tak soin thil om dan ti thalo zwal turin Francia chuan Selena fan base te an rap thlak thei zia aron soilanga kumsang hi somni pathum vel khan Francia chuan kalpek wanga buaina omle tan achina Selena fans te atanga beina adon ol lo thu asoya mi te chuan lom na nei lo le thi tiang zongin a comment section chu an hno khata chu tianga an soi jok dai mai chu han ngai twa chuan amakani a oi om lo jok a chan chu atak sa peng phal taka petu chu ama jok hi ania. Okay. What's you? Oh, that sucks. Yeah, I saw that. Yeah. Like that's not good. No, it's not. They're pretty bad. Okay. I think the one that probably hurt the most was I hope someone goes up your and rips out your other kidney. Damn, that's pretty. Chuan din mun thalo taka tan pha in atong chwa le akha angin alanga angoi le nulu ani thowa engthil poti se internet lam chuan anlo la koi zel mai ni chu chu alung ngai thak na lai ber chu ani mai thei a chan chu Selena chuan hun nuam tak mangin apasal thar ne na an selfies te apos lain Francia ero in mi nun na achan him sak wanga be na ato telaka in ven reng angai thunga mitam takin an sha lo chu Francia hian anuna be na tam tak omte ama chon me kani ti hi ma se thom dim takin ama chon mai zo kani Francia chuan TikToka ADHD le chronic PTSD avei thu soin athil po sa chuan thathum kalta khan ADHD le chronic PTSD ka nei ti ka she chhuaka chumi atang chuan therapy ngor takin kala chara ka thiam lo le chu tiang vel chuan ka oma chuan atopa damlam kapan me kani ti in anuam ti thin lam te po kumkalta mi pakhat ne na anin kara chiat aril ru na taka a omlai hun vel hriat chhuat tir tuwa aron changa ma se tu na chuan lam chuan damna apek le to jok thu te a soilang tel bokani he athu soi hian mitam tak ril ru tina in a hun lo pal tlang te wangin an laina thlom hle a pen khat lek leka ama indin thar le atum lain dam kho chuak tura a be lain Selena ta na oma ma se Francia support tura abul hnaya po Selena a om ve lo te chuan Selena chu dem a hlo na sat pha Selena ina amamo lain Francia chuan atak sa peng pakhat hiala pe a ma se Francia in amamo ve hun alo thlenin Selena chu mu tur po a om ve lo an ti ani thil thlendan zong te han en chuan atu hinge dem ber tur shet thiam har khop mai nia thil ni dan dik tak kan rem khom chuan Selena zok hi athiam lo deuh chu a angani intivm Francia hian anun na thapin akal kha pelota se tuna a fairy tale wedding po hi anei thei kherngem chuan Selena hian Francia laka anun aba ni chu ka tilawania inza derna mipa ngai na anlan tir nge na tur thil ni a hetiang ang situation a hi chuan mom anin neina te chuan somve om tak kalo ti ve mai ma se ama le beni te in neina ania an som tur po an thu lom tiru a shim pon Francia po hi a innocent vek chuang big lova a chan chu thom nei si lo hian khoi a emo mei nei ang ring zonga thil soi a ching ve reuh khop maya akal apek kha a in ti ta tu deuh ma ani theyangem tlem chuan ni ve mai thei ma se idem theyangem i thian tha kha i tak sapeng pakhat han pe ve ta la chuan a hnuwa kha i thian khan zu te inin mei te zuk puile ta se ilung a oi big viau chu arinum lo chuti ralin Selena poin akal kha adil ngai lova alo dong maya kalom lu tu ke ti in ma se adon hnuwa mithiang him tak kaniang ti
atiam kerbik lova chu wang chuanin an ma ni ve ve a an dik dun mai theya chuan poi taber mai chu in tuam dam ton lova headline na an chuang dun ta zoka chu thil chu ani thin khei ber tu chu ni Selena Gomez hi mi te relate thlo em milang tlang felle in ngai klom em anga mu ani ring thina ngil nei na lan tir chungchang le mental health lamte a soiwar hle a ma se a che dante han ena thil thlen dante le in chian thatna bo ta dei te hian kha mei che felle ngai nat om tak anga alan thin na kha alanga tan chawem ni ang ti in mi te ril ruwa rin hlel na asiam pha a chan chu ngil nei na dik tak chu caption thui tak zia emo interviews vela lom zia soilan kha ani lova ngil nei na dik tak chu tuma an om lo lai po a kan ta na om rengte kan hriat reng na zok kha ani ati tak emo ti lo emo po lo ni sela Selena che dan te hian hetiang chen a thlen theina na puitu te a hoi sanin a than san a ang ve ematin ni ma se Francia hian interview anei na pakhata apa in interview a Selena a chwa chhal tia a soi kha do ta ni ti in ama ngein a ron soya kumsang hi som pasaria surgery ati hnu atangin apa chu abyak le to lo shim thute asoya chuan Selena zu in le meizuk ti vel wanga anin kar chhia ti thuthang omte po chu tiang engma a om lo shim ti na soiboka I said, listen, I don't know who started that rumor that I got mad at you for drinking and smoking on my kidney and that's why you ended up in rehab. And she goes, that's a rumor? I said, oh girl, let me tell you about the last 6 years of my life. Yeah. And I just like, because honestly, I don't know what she knows. I know, she's been very open about not being on social media and not reading the tabloids and stuff. She does really avoid the internet. So I told her everything. And unfortunately, my dad also confirmed that story recently. But my dad and I haven't spoken about that surgery since 2017. So I was a little frustrated that he had said that. I think he was just trying to, I don't know. Protect me in some way. I don't know, but it's not true. Yeah. He video comment section lama mi te chuan unroll ve kha alet ling thok ni ta se chuan Selena hian Francia kha akala pengai lovang chuan he interview hi zirlok thil ang riau akal alo pengot kha a in chhir le no ang kakal atireng mai apa ngai lo eng thil mo dik lo chu a omani ngatinge anin chen ka soyom ja chu thian ani chuan tinge anin biak po to ngai mi alo sum mangina tham eng tika interview nge he hi a om dan vela tang hi chuan thudik a soi tok lo a ang riau mai Selena in sumeng zat nge hetiang a soi tur hian a pek che hriat chian ka vadu ve akal a pe a chuan anuna thunei atung hal ringota adik lo ti te an ni a thuleng hi atam theisia Hollywood lam celeb hobi ngat phei hi chu an chan chin hian ngai ven a hlo zwal bi ka Selena le akal pe tu Francia te inkara hian thil dik lo a omani mi puina anrin hlel na hi chu a rei to a chuan anin nei na Francia som ani ve lo khan anrin hlel na nei sa aron chem al zwala chu tiang vel nei noi chu ni mai kei chuan ngai dan vak ka nei lo atak nge a thil om dan shia ka ni lova ma se anin nei na som zinga atel lo hi chu makkati ve eng po chuni sela Selena Gomez le Francia Raisa te kalchung chang Buaina Inhnialna le thuthang omvel chu kha zong kha ania enge nangni in ngai dan te comment section lama lo soi ve ula clear tu du takte inva in hun man nuam vek ule